pasaltha te chawlhna. He thawm hri hian Kawlhnam pasaltha te pawh an rawn inhawr chhuak leh ta tup tup a. Mahse a rawn tlan chhuak hmasa apiang te hian Darkhupa lungtlawh lumin lung dang a den lum thlak rik rum rumna lai hi an rawn tin zawn chiah zel a ni. Darkhupa tlan tlang zauh chuan lung bang ko chu a thleng thla chu a ni tawh a. A hnungah tlang lut a pawhin ral hote chu kah theihna hmun remchang a dap nasa tawh hle. Mahse Darkhupa hian an ṭan hmun tur lak rem hmasak a duh tih a chiang a. A tawrh thla zui ta zel hian lung bang ko kawngka pui ni maia lang kha a zuk thli thlai hmasa ta a. Mahse helai hian kawl pasal tha rual te kha an la rawn lawr lo tlat mai a. Heti an la rawn lawr thleng ta lo hian Darkhupa tumna chu a her danglam ta a. Darkhupa rawn let leh ta hian tlang luta hnenah chuan khai Kawlawia mawlh kha ngaihven hmasak a ngai ta e tih leh chhuah lamah thingbul lian tak tak kara tlan luh chu a rual ta a. Tlang luta pawhin hrilh chawp ngai lovin a rawn veng zui zat a. He lama an khawh liam ta hi hmanhmawh thei tawpa an tlan a ngai. Zalawia chu Darkhupan lungtum luma a thlem kal kawl hnamte ho bo hlana lak chhuah hman ngei a ngai ta. Darkhupa chuan an tawmkhawmna zawna thingbul pakhat chu a han bel chat a. Chuta tangin a thal ngul kuai chungin Zalawia an khaina zawnah chuan a tawlh lut phei ta a. A hnungah tlang lut a, a rawn thleng ve leh chiah a. Darkhupa pawhin Zalawia an khaina thingpum inphun chu hmai tawh takah a luhkhung ta a. Mahse lung intiang ni maia langte kha lungpui hmun Lalmual tia dawna inchhuang khawm a lo ni a. Chung kar tangte chuan Kawnghnam pasaltha pathum hi an rawn lawr ta thawt a. Darkhupa thalfang a thlawk phei chak hle a. Kawnghnam pasaltha pakhat chu a awrdawmin a let khur nghal chawr chawr a. Pahnih te lah a thalfang pahnihna hian pakhat a hnawl leh rawk a. Tlang lut atan erawh silai thawm chhuah thei chu chelek ngam chi a ni lo. Tlang luta hian rang takin a feipui chu a han khawh ta ngheng a, a khawh fuh bawk nge ni an lam pana rawn thawk pakhat la bang chu a dul dawmin a vir tlu leh ta nawk a. An hma zawn an nawr ven takah chuan hmanhmawhin an han tawlh lut leh a, lungpui leh thingte phena an han thawk leh hian Zalawia an khaina chu an va pawh thei ta a. Rang takin Zalawia ni khaw hre tawh lo an khaina hrui chu tlang luta chuan a han chhawk vat a. A hnuaiah thapui ngah zawk Darkhupan a put nawlh hnuah chhuah lamah bawk chuan an tawlh chhuak leh ta a. An vanneihna hian a hum bakah an huaisen leh ngaihtuahna fim an put tlatna hian hmun hima a thlen a. Mahse tun tuma inbeihna mak tak hian a tawpna a la khar mai dawn lo tih hi a lang tlat mai. Kawlhnam pasaltha te hian helai ruam ramngawpui hi a hualtu tlang leh luite chhuah te an veng vek tih chu a lo lang ta tlat a. Mak ang reng deuhin mau bur ni awm tak Lusei ho ten rimawi chi khat atana an siam thin pheng lawng ang deuh hleka siam an ham thawm chu hmun tinah an hre ta tlat mai. Darkhupa beng hian heng mau bur hamtute tawm chin hi a chhui fiah thei ta riau thung a. A han hawi kual ruai hian helai ruam sir tuakah heng mau bur hamtute an tawmna lai awm hi a man fiah ta hle a. Kun ngal chungin tlang luta chu a han thlek ngat a, Khai, Kulawia lah a harh hleih thei rih dawnin a lang ta si lo va, kan heti takah zawng nangin hmun biruah i lo tawmpui a ngaih mai hmel e. Helai tang hian Kawlhnam te hian min veh reng tawh dawn a, tun tum zawng kan thih leh dam tur hretu chu khuanu chiah a ni ta e, a han ti thawp sat a. Tlang luta pawh a inpet ruh fan tawh mai a, Darkhupa meuh pawhin a sawi ang hian helai a tanna nun khawchhuah an sualna hi zawng ralpui an nawr tawh azawnga hau tak ber a ni tih chu a hre khiau ve tho mai. Tlang luta chuan Zalawia chu leichhe khurah a luhpui thuai a, a bulah Darkhupa pawhin vengin an inthlawp tawn zar zar a. Helaia anni an tawm hnu hian Darkhupa hi a thawk chhuak leh a. Zalawia lah biak tlak awm si lo chu a mut ngaiin a let hlawm reng a. Darkhupa hian an kawng vai kuak hmasak chu a tum dan a ni a. An chhuah lamah chuan Lusei khua an pawh hma zawka ngaihna a nei a ni. He lamah hian kawl hnam ral vengte sut tum hian a thawk phei a. Thui vak lovah mual inkhawh liam luiteah a tawlh lut ta a. Chu veleh luite kam lehlamah mau bur hamrik thawm kha a hre leh ta chat a. He mau bur hamrik hi hmun tin deuh thawah rawn chhawntu an awm ta tluar tluar a. Darkhupa pawh luite kam lungpui phenah a tawlh lut nghal zauh a, hnuai lamah lungpui innghahna lei hrulah a han tawlh chhuak leh hret hian Kawlhnam ral veng pakhat chu a hmu ta a. He pa hian luite hi rawn kan tumin a chemsei nen a rawn thawk phei a. He mihring hian luite tui hi a dai chiah lai hian a rawn thlek kual hmasa nasa hle a. He kawl pasal tha hian Darkhupa kha a hmu thawi deuh ni pawhin a lang a. Luite a rawn kan phei hi a bih ruk theihna laiah a tawlh kual pah zel tlat mai. Darkhupa mit erawh he kawl pasal tha hian a bih ruk san lo hle a. A kalna chin chinah Darkhupa hian a lo bih khalh chat chat zel mai si. Mahse a bul hnai takah luite a kan hnuah a rawn inher lut hian thingbul pakhat hi a rawn bel chut a. Helai thingbul phenah hian kun deuh dunin a ding hang ta muk a. Helaia a tawm lai hian a mau bur ken lah kha a ham ri thum leh hlurh hlurh mai thin a. Tum thum lai a han ham leh tihah a bul hnai lung kar leh thingbul kar atang te chuan kaw hnam ral veng dang te chu an rawn lang ta sup sup mai. Heti takah hi chuan an vai hian mi sawm dawn an nih tak avangin Darkhupa tan pawh ralpui beih taka beih an ngai dawnin a lang leh a. Anni ho hi Darkhupa tia tia ta lian, vun hang mek muk leh mitmu lian tak tak an ni. An vai hian kawl chem sei pui pui mai hi an lek fur mai a. An hmelah reng mihring thisen zahna lah an neih loh zia a chhiar theih reng mai. Mahse kawl keia Lusei kawl kei pasal tha an hmachhawn tur hi anni aia rorum a ni tih an la hre dawn a. Hnam hawisen bera inngai kawl hnam te hian Lusei ho te hi huphurhna erawh an lo nei ngai hauh lo a ni tih chu an che ziah hian a lang hial a ni. Darkhupa chuan helai vengtute in auhkhawm kim hun a nghak ta ngat a. Hei hi a chhan chu helam vengtute hi a thah mang theih chuan an tan kawng a zau hle dawna a hriat vang chu a ni. Reiloteah mi sawm dawnin an rawn fin leh a. Heti an tam tak riavah hi chuan an kawk kual zauh zauh a, Darkhupa tawmna zawn tak hi an rawn veh ta tlat mai a. A mi hmuh hmasak ber khan Darkhupa hi a lo veh hnai hle tawh tih chu a hriat theih a. A kalsawn lah a hmuh loh avangin an rawn tin zawn fuh ta hle tih lah a lang reng a ni. Mahse kawl ke chet an khalh hman loh zia a rawn lang a. An rawn chhoh vehna laiah an rawn insem darh hak hi a hmasa bera rawn kun chho hang muk chu a thal ta tawp mai a. He pa hian a awm khuar laiah Darkhupa thal fang a pai thuk ngar ngar hle a, a lum thla tawp lah a thaw zui mang tawh lo. A thiante mak ti an rawn tlan khawm hak a, heti an awm khawm lai tak hian an sir hmar lama awm pakhat chu a eu leh ta zawk a. He pa lum thla bawi sawmtu pakhat lah a nak hnung lam kir laiah kawlkei thal fang chuan a thil er leh ta ngawk a. Heta chinah hi chuan an thiante hliam nat danah an hmelma pa hi a rawn hnai hle tih hi an hrethiam ve ta. An thiante tlu pawh chu midangte chuan ngaihsak zui ta lo chuan an rawn thawk chho ta huk a. Mahse anni thian ho an vain mi 20 tling tawh lo te hi chhim lam atangin thalfang ngei khan a rawn thil er leh ta pawp pawp mai a. Hetianga anmahni rawn nawrtute inthlawp fuh lutuk tak hi Kawlhnam pasaltha te hian mak an ti ta hle a. An hma zawn chiah an zinga mi an rawn nawr hmasak hnuah chhim lam atanga midangin an nawr leh hman hi mak an ti tawp thei lo. Hei erawh an hriat loh chhah hle vang a nia. An ral nawr tawh mek hi mi 20 lai nia an hriat lai hian pakhat chauh a ni reng si. Darkhupa hian an hmuh lohna laiah chhim khan a lut kawi chho hman daih a. He lam atanga a tawmna hlui an rawn veh chho lai a rawn leh nawr thla ah hian Kawlhnam pasaltha pahnih chu a kap tlu leh hman reng tawh a. He a chetna ah hian an tawlh rang hle a. Eng emaw chen an phun thawm a ngaihthlak reng lai chuan a tawmna hlui veh tur leh he lam veh tu tur hi an inruat tih lah chu Darkhupa chuan a hre khiau reng a. Hei tak hi Darkhupa chet dan a hlauhawm thinna kha a ni leh a. A awmhmun a sawn rang thin lutukah hian ral a nawr tawh te reng reng hian mi tam takah an ngaih phah ziah a ni. Hetianga a chetnah hian a awmna hlui veh pawl leh a tawm mekna lai veh pawl an insiam ta thinah hian a duh ang chiin an darh deuh nge nge thin a. Heti an insem darh ta thin hi a tan nawr zui a nuam hle thin tlat a ni. Darkhupa chuan a lam pana rawn lut chiah mi pasarih te chu a lo nghak ran ta mai a. Anni kawl hnam te hian an rawn luh chinah erawh tawmna an hre kher mai. Hnuai lama an chan hmun an rawn sawn hi. a ni ta hrim a. Mahse kawl keifin leh remhriat an pha leh dawnin a lang ta lo. Darkhupa hian lungpui pakhat pangah kaiin chung lam atangin a lo chang ta si a. Kawl hnamte la inleiah bawk deuh thaw a phaiphek hnah leh ramhrui karah an rawn nawr chho mek lai hi chung lam atangin a lo en khiau ta mai a. A thawh khatna atan a thalfang a han chhuah thla leh zawk a. An zinga pakhat chu a bawhna hmun hmunah a hnuai lei nena kilh thla hmawih khawpa na chuan a han kap thil leh ta thawih a. A dawt leh atan pakhat rawn kal hmasa leh ta ber chu a dar karah a lung pawh thla hawk khawpa chiangin a han kap leh thawih a. Mahse a thawh thumna tur atan a zuang thla dawn chiah tiah silai a rawn puak ta tlat mai. He silai hian an tawmna hmasa lam Zalawia tawmpuia tlang lutan a lo nghahna lam kha a kawk zawn ta tlat mai a. Darkhupa tawlh let ta hian lungpui hnung lam belin silai rikna lam chu a pan rang hle a. Mahse thui a kal hmain Tlangluta chu a rawn kun phei da da lai a hmu ta mai a. Tlangluta rawn thleng ta hian milu vun a rawn khai tlat mai. Tlangluta hian hnual raia meng chung chuan Zalawia chuan mihring a chang ta lo ka nau. A ruang put sawn tuma ka han thawh laiin lungbang chhak lam atang khan thawm ka hre ta sia. Hei a lu vun tal la ka hleh hnuah kan tawmnaah khan a ruang chu ka mut fel ta mai a ni. Lungtum erawh ka tin hnan nual a, ral hote pawhin an rawn hmu a nih pawhin ruang dai mai zawng zahna chang an hre turah ka ngai ni. Silai lah an rawn hmet per ta sia. Kan lo tumna laiah khan min rawn hmuh hman avangin ka rawn tlan chhuak ta ngawt mai a ni e, a han ti zawi sap a. Darkhupa pawh a lo bu nghat a. Darkhupa hian, Khai, Kulawi chu hahdamin chawl mawlh teh se. A thisen hian phuba hlen turin min phut a. Chhun hranga te ho buaina lak kai chu a nghawng lah a thuiin Kulawia hial a peih lo ta hian a tawp thlen ngei ka duhna pawh a ti zual ta sauh mai ka ti a tih hnuah kawl ho te chu an rawn hnai zel em tih te chu a zawt ta a. Tlangluta hian lungbang phena tawm te chu an rawn thawh huk tawh thu te. He lamah an awm tih an hria hian an rawn hnaih thuai a rin thu te a sawi leh a. Silaia amah ngei an rawn sai lai pawh khan an rawn hnai riau tawh tih hi Khupa pawhin a lo hrethiam reng tawh a ni. An beisei aia hma an thawm an hre zui chat reng a, Kawl hote hian an zat an la hre lo erawh an chet fuh theihna ai turah hman an tum hle a ni. Darkhupa chuan an chet a la sual lo hle tih a sawi hnuah an chhim lam chhunga thawh chu a rual a. Helai ruamah hi chuan rei an cham vaih chuan kawl hnamte hian an hual phui thuai dawn tih hi a hrethiam pha vek tawh a ni. Kawl hnamte hian hmar lam leh tlak lam an rawn kharpui chho mup mup a. Tun tum atan hi chuan an hotupa pakhat zawk kha a thi ta mai nen anni hi rawn hlah an tum loh zia a lang reng tawh a ni. Chak takin mual chhimlawi lam chu an pan thuai a, an kalkawngah hian hmun biru lam zel an thlan avangin ral hote an hlat sawt viau mai. Mahse helai an tawmna ruam hi eng chen nge ni an lo luah tawh tih te chu ngaihtuah ngai khawpin kawl ho hian an lo hre chiang tlat mai a, an hnu hma lah an rawn chhui hmu rang nasa mai a ni. Reilova chhim lam mual tawp hrulah an kai lai hian tlak lam atangin silai a rawn puak ta dup a. Heng silai ri te hi silai dangin a rawn rawn zawt zawt avangin silai mu te hian Lusei pasaltha pahnih te hi a rawn thawi ta vuai vuai mai a. Tlangluta phei chu a bek ding lam a rawn hrut thler kawk ta mai a. Darkhupa pawh a kawng bawrah silai mu sep pakhat chu a lut ta tlat mai. Darkhupa tlan kun dah dah lai hi tum khat a thu hniam ve sat a. A kawng thi nghal ṭiam ṭiam chu a hup chat hnuah kan kawl ke rang ho mai mai chu leh tih sap pahin an hnuai luite pana tawlh thlak chu a rual ta a. Luite kam hmun thim laiah an tawm leh ren rawn lai hian Darkhupa hi a na em tih te zawtin tlang lut a, a buai tawh hle a. Mahse a vanneih a siamin silai mu hian a kaw chhung pawh lo zawngin a fuh tih hriat takin a kawng sir vunpui hnuaiah tlang chiah lovin a lo pawng par a. Darkhupa chuan khua a hawi thuak hnuah ni a tla tawh tih a hmu thiam thuai a. Tlangluta hnenah chuan khai, Ngawpui kar chhah takah khaw thim hnuaia mit neitu va awm ngai suh khai. Kawl hote hian zan thim hnuaiah kan rim an hria a nih. Kawl hote hian zan thim hnuaiah kan rim an hria a nih ngawt loh chuan min hmu turah ka ngai lo hle a. Khawnge luite hi i kan rih teh ang khai, a tih hnuah luite chu ri mang lo zetin a dai ta a. A kam lehlamah rai ruang leh hrui zam a bit chutna an luh lai hian thawm pawh. a reh deuh duk tawh a. Mahse Darkhupa hian a thianpa tlang luta bek thi zul mai hi chawlhpui a la tum bo lo. A chhim lam zela tlang pangah a kai chhohpui leh ngat a. Tlang pang hi eng emaw chen an lawn hnuah a chhuah ep lamah a herpui leh hret a. Hmun pakhatah tlang pang per lai lo ngaw deuh khupah an han lut leh a. Helaiah hi chuan ruam thim tak boruak rimchhe zet pawh kha hip tur a awm ta lo. Helai hmun luite hnar sang chho vah hian an han kai leh hram a, helai luite hnar chung mai kama riah hmun sual hi an rawt ta a. Helaiah hi chuan an pumhnawh puarna tur sate te pawh an awm viau tawh tih an hre thei a. Darkhupa hian an chheh velah a luh kualna lamah ram ar pahnih lai a rawn kap thla awlsam ta mai a. Meite chhiamin lungtumin an khuap nghal vek a, a chung lamah eng lutuk tur pawh lungpheka khuhin an khuap ta hmak a. Ram arte chu a pum pumin an hem zui sawk sawk a, ei theia an peih meuh chuan zan a kai thim chiang tawh hle a. Darkhupa chuan ramhmul damdawi te la turin a han chhuahsan leh rih a. A lo let leh hnuah chuan thingah te kaiin ral ho te thawm a ngaichang leh ta rih a. Mahse kawl hnam te hian an ruam bukpui hi chhuahsan an hreh hle a nia nge tih tur hian an reh duk a. Tlangluta phei chuan kawl ho te chu helaiah an rawn thleng ngam lo a nia nge tiin a ngaihdan a siam hial tawh. Mahse Darkhupa chuan an tawp mai dawn loh zia te, khawiah pawh an ni um hian an thawh zat zat dawn thu a han sawi a. Mei pawh thaivam thuai a that thu a sawi hnuah an buk hmun vel chu a han chhian kual tha leh ngat a. Bukah a rawn let leh ta hian mei pawh chu a thai vam nghal vek a, a vam eng sen raih thlarah a kawng hma lama silai musep rawn pawng ṭalh chu a dap zui ta chak chak a. A han dap chian hnuah chuan an bul maia rawthla lo tlu ro tawh chu a han hlai sawk sawk a, a hmawr chu a zum hnuah meilingah a han rawh mut nual a. Hetih lai hian tlang lut a la in a bek thi zul a reh tawh hnuah a nava che zia chu a lo en ngar reng a. Darkhupa hian a rawthla tlah thi suih zum hmang hian silai musep rawn pawng ṭalh chu a khei ta mawlh mawlh mai a. Chu em zawng tlang lut a mak ti leh hlauhthawn a ni deuh nge ni a khai ka nau kha em zawng ti lui lo teh khai. Kha, bawlpu te kut enkawlna i mamawh a. I khatih laia khatia mahni leh mahni inkhei tak mawlh mawlh zawng a hmuh lah a nuam ta der lo mai e, a lo ti nghe nghe a. Darkhupe erawh chuan ngawi ngul chungin a khei thi zui ta mai a. Rei a inkhei ta lo, silai musep a han phawrh hnu chuan a kheikuakah chuan far thuah hawng ṭheisawm chu a hnawh ta mawlh mawlh a. A rawn dak chhuak leh chuan ral an ven a ngaih thu a han sawi sap a. An tawmna chinah hian lungpui hnuai ni lovin chung lamah zawk mut a that thu te an nghar mut mai loh chuan ral ho ven an ngaih avangin tih theih dang an neih loh thu te a han sawi leh a. A rawt ang chuan lungpui pakhat lian tak chungah a ni a kai chho thuai a, tlang luta pawh a piah zawk lungpui chungah a kai ve ta a. He mi zan hian nghar mut titiin ral ho te thawm ngai chang chungin an mu ta reng a. Mahse khuanu hian an tan thih hun a la ti lo nge ni? Hemi zan hian zan khuaiin buaina an tawk ta lo hlauh a ni. A tuk khua a en tikah Lusei pasaltha pahnihte an tho chhuak thuai a, an ram ar sahim hmin sa la neih te chu an han ei zui leh mawlh mawlh a. An kham hlawt tia an hnuai luite mawng lamah chuan thawm an hre zui zat a. Chu veleh an lo hnai ta mah mah ka ti, tih leh an chhim lam zel tlang panga chhoh chu Darkhupa chuan a rual ta a. Darkhupa hian tlang lut a hnenah i silai kha zawng a thawm a lian dawn si a, i thalfang zawk kha hma theh i ngai a ni, tia a hrilh angin tlang luta chuan a paw zan a, a thal ngul zawk chu englai pawhin a lek reng tawh a. Mahse tlang chhip kai hman tum taka an kual chhoh lai hian kawl hote hian an ruam hmun chheh vela tlang te hi an lo hre hneh hle mai tih a lo lang a. Tlang chhip an kai tep tihah hian silai a rawn puak ta mai reng a. Rang takin an bul vela thingbul bel chuan an han tawlh lut thuai a. Mahse an hnuai lawk luite dung atanga rawn nawr lehtu kawl hnam te chuan an rawn khalh zui ta tlat mai. He hunah meuh zawng Lusei val pahnihte hian ruang cheicheh thlaka hual an nih an hre ta a. Chu mai bakah an khan rawn hual luhna lai hi Kawlhnamte hian an tum sa a ang ta mah mah e tih tur a ni ta tlat mai. An rawn hual chhuahna hnuai lam luite hi an chhak lawkah tlangpang rawn hawlh zawm ruihtu kham sang zet hian a tan tlat mai a. An hmar lamah lah kawi thum dawn a tam hian an rawn nawr tawm chho mek tawh si. Tlang chhip lam atanga rawn thawk te lahin mau bur kha an chhem ri tluar tluar ta mai a. An mau bur chhem rik chhawn hian hnuai lama luite dunga rawn hualtute pawhin mau bur an chhem ri zui ve tluar tluar a. Mar lam atanga rawn hualtute lahin an tih ang bawk chuan mau bur chu an rawn ham ri ve leh ta ruih ruih a. Reilotea an rawn hnai ta chu a ni ta mai. Khaw khat hual chin ang leka zimah an rawn hual ta tihah chuan Khaihraw keimah kawl kei mi huaisen a ka ni ngai e. Seifa pasal tha te hian eng kawl hnam e, pawi hnam e, kan hlauh lai tun va hre ngai suh khai tih leh hnuai lama thawh thlak chu a rual ta thut a. A veilam venga thawk zui ve zat tlang lut a thal fang pawhin kawl hnam pakhat awr a thil chiang kher mai. Kawl hnam te chu luite kamah an lo tlan hang suau suau tawh mai a lo ni a. Lungkar leh thingbul kar tia tlan luh pah a thalfang an rawn chhuah thin hian lusei val pahnihte tan tanhmun siam a ti harsa ve lek lek thin. Mahse Kawlkei hian thih a ṭih tawh lo hle a, a mi beihte che zia enfiah turin a ngaihtuahna lah a chak tawk a ni. Darkhupa zuang liam thla ta hian helaia kawl hnamte kawikhawmtu pakhat an thawh dan tur kaw kual reng renga buai thupetu nghawng zawn chu a chem chuan a vai tlang thla pawp a. He kawl hnam pasal tha hang mek muk hian a lu tla tawp chu sawt trawk trawk chungin a thlang lamah a tluk san dup mai. Heti anmahni kawikhawmtu a tlu ta siah hian helama thawkte hi an darh nghal huk a. Heti an tlan darh ta hian hmun khatah thapui an la rual thei tawh hlawl lo. Tlang lut atan an tlan darh ta hi duh thala saina hun a awm leh ta chiah a. Kawlkei tan lah a hmuna tum khumtu a nihna a lo lang ta. Kawlkei hian inbichilh takah zawng thalngul aiin a pawi chempui a hmang tangkai zawk dawn tih a hria a. A ban reka a sapui ngho a vuah chaih lah chu a duh thalin a hmang thei dawn ta. A duh thal maia a han tlan khawh kual leh ta hian a chem hi nuam ti zetin a vei tle zuai zuai thin a. A changin a sapui ngho ngei chu a hmang tangkai thinin kawl hote awr chu a phih hik leh duai mai thin a. A chem vai khat hi vawi khat mah a thlawn lo va. Hei mai bakah a sapui ngho tawn beh a ban reka inthiat zum var hi tum khat mah a la vai thlawn hauh lo. Reilotea kawl pasal tha tlan darh mek te hi an tlan kawng kawngah an lu a vai thla ta pheng phung mai a. Mahse tlang chhip lam atanga rawn thawk te leh hmar lam atanga rawn nawrtu te hian an rawn luh hnai ta hle mai a. Hetah chiah hian chhim lam kham kar kan chu a hun ta e tiin tlang lut a, a rawn lut chiah hi ralpui a lo relpui thuai a. A rawt ang chiahin luite chu an pawh chho leh vat a. Luite hnar an kai hnu hian kham karah nalh zetin kawl hote hi bum hian an lut chho leh a. Kham hi a kaina khan dapin an han tei kual par par a. Nilu a lan hnu awm velah an chhuah lam ramhrui rawn uai sungah chuan an kai chho thuai a. Helai tang hian kham pang taka an tana tawmhimna tur lungtauhlawt karah an lut chho thei ta a ni. Luite dunga kawl hnam pasal tha hotu au thawm a rap thlak hle a. He mihring hi Darkhupan a thah tak ai mah khan a au thawm leh a tawngkamah reng a nun a rawng chung chuang tih lah hai chi a ni der lo. He mihring hian kawl tawng te, a changin pawi tawng leh lusei tawng pawlh nawkin a kawi te chu a chhal piap piap mai a. Darkhupa te thian dun hian a au thawm hi fiah takin lui dung zawnah an hre reng a. He kawl hnam pasal tha hian an mi um te hi mi pahnih an nih thu te, lusei mi an ni tih a hriat chian thu te a aupui ring hle a. A karah fimkhur a ngaih thu erawh vawi tam a chham chhuak a ni. Lusei khua leh an lalte chu tumah an zuah dawn loh thu lah a aupui awl tawh lo va. A kawila dam mi sawmnga bawr vel te lahin an lusei um mek te chu an tawlhna lamah an hre der lo hian an hotupa hi a ti thin ur em em mai a. An kawite hliam tuara tlan chhia te lah a ngaihsak tawh der lo va. Engemaw chen an inhawr hnuah erawh chuan hmun tinah vak kualin hnu hma an dap kual nasa leh ta hle a. Mahse Lusei pasal tha fing zet Darkhupa hian kham kar an panna kawngah luite kam rap miah lovin a thiana hi a thawhpui tlat mai a. Hetah hian luite chim chinah an kal ta siah hian an hnu hma chu a lang thei der si lo. Chawhma tha lam an zawn hnuah erawh kham hnuai hi kawl hote hian an rawn lut a. Helai hian an mim char pai te chu eiin an salak rep te chu an eiin an inhrai puar leh te te a. Heti an chawlh deuh hnuah hian kham kar tlak lam leh a chhuah lam te, tlang pang chho leh luite dung te dapin an inkawi kual leh a. Heti an buai hle lai hian Lusei pasaltha pahnihte erawh chuan kham chung hi an kai leh then tawh a ni. Kham chung mualah chhakhawia an kal leh ta hian tlang dung pakhat an kai a. Helai tang hian phaizawl leh tlangkar insik chhoh ruihnaah an lut chho leh ta a. Mahse khua a lo tlai lam tawh a. Darkhupa khaw chuan pawhin Lusei khua emaw ral hote lam bunna hmun a zawng ber tawh a. Thinglerah a han kai leh chuan an chak ruam thuk lo tak leh a zawmtu phaizawl te, a piah maia tlang lian vak lo leh a zawmtu tlang dung te chu a han chian leh a. Hetah chiah hian helai ram hi a pal tawh ram ngei ni tih hi Darkhupa hian a man thiam ta tlat a. Rang takin hnuai lamah a chhuk thuai a, lei a thlen hian khai khilai ram leh phai kuam khian ka lung a luah ta riau mai ka ti a han ti zawi sap a. Tlangluta a rawn hawi phawk nasa ta mai a. Tlangluta hian helai chin hi a bo em avangin an tan Lusei khua an kaina hun a awm tawh dawna hriatna a lo nei tawh der lo. Darkhupa erawh chuan kha chen ata a kir leh ngeina tur ram ngei, Kawl hnam silai roh a dah thatna ram ngei an kai ta hlawl hi mak a ti ve hle a. A ram leh tlang phaikuam awm dan a chhinchhiah that em avangin helai ram hi kai thuai a duh a. Tawngkam hnih khatin tlang luta chu a han be leh sap a, chumi hnuah an chhak maia tlang dung inkhawh zui chu an pan chho ta a ni. An luhna ram chin a man fuh tawh avangin Darkhupa a tang zual leh tawh hle a. Tunah a silai ro em em mai, a thuhrukna ramah hian a duh hi lak hmasak ngei pawh a tum a ni. Kawl hote lah an hotupa kha fing a ti riau tawh a. Helai khan silai a thuhrukna ram hi Pawi hote ram leh Lusei hote ram inhnaih berna lai a ni. A silai dah thatna chhak lawkah hian tiau a luang ruih tawh a, mahse helai tlang dung inkhawh zui hian tiau hi a hliah tawk vel chiahin a ngil zawnga kal loh chuan tiau hi pawh har tak chu a ni thung. Hei hi hriain Darkhupa hian pawi ram atanga a let leh ta khan helai hmun a hnai zawnga kalna hi a zawng chhuak a, a silai rauh em em mai Kawlhnam pasal tha kut atanga a chhuhna ram pawh kha helai ram ngei hi a ni. Hetih lai hian khalai an tawmna ruam biru tak kha Kawlhnam pasaltha khan Tiau anga hnai teah kal theiin a lo zuk pawh a lo ni a. Khalai ram kha Lusei ram laili luh pawh a awlsam em em na lai a ni leh chiah a ni. Chuti anih chuan Darkhupa kawng ruk hi he Kawlhnam pasaltha hian a rawn hmu chhuak ve tlat tih hi Darkhupa hian a hria a. Chuti anih takah chuan helai ram Silai tha em em mai, a thuhrukna ramah pawh hian rei tak cham chi a ni dawn lo tih te. Kawnghnam te hian an hnu lah zui fuh hun an nei leh vat anga, chuti a nih chuan helai kha hnai takah hian an rawn luh khung leh dawn tih hi a ngaihruat thei ta a ni. Hmanhmawha kal a ni bawk nen a silai roh thurukna lamah chuan an kai hma hle a. Kham ang reng sang lo te karah an han luh lai hian tlang lut a mak ti a meng phawk nasa tawh hle a. Tlang luta hian helai ram kher hi zawng Lusei ram tlang kar nen a inang lo a ti deuh nge ni? Ngawi teh ka nau. Kawng kan bo a ta langin pawi ram kan kai tawh mai a ka hriat chu ni. Rang takin let leh thuai ilangin Lusei ram chinah kan hnute hi hnutchhiahin kawl ho hi i lo lam bun zawk teh ang khai a han ti zawi sap a. Darkhupa nui var var chu a ngawi ngal thung a. Darkhupa hian an piah mai lungbang inchhawng chho raih lam chu a pan zel a. Thui lo te atangin lungbang lai tak vela hniak khat kawngah ramhrui leh thingzung rawn lawrah te chuan inman tan zel a ngaihna an lut thleng a. Helai lungphawh thlakna hnu rahbi zim teah an luh hnu mau tlawn hnih vela thui an thlenah hian lungbang lo khi phuk zawnah Darkhupa hi a ding ta chat a. Tlang lut a mak ti tawh lutuk chuan a nauva chu meng val kaw kaw chungin a en khawh to ta reng a. Darkhupa lah chuan lungbang khi ruah kar chu rang zetin a zen ta rawk rawk a. Chu mi hnuah eng emaw tak, puan mawih tawh tak leh ramhruitea veh chaih mai hi a rawn lek chhuak ta nawlh a. Darkhupa chuan nuih sak pahin ti rawh le, kir leh tawh ang le, a rawn ti sap a. An han kir leh hnuah hmun rem laiah an han chawlh lai hian hei ngei hi a ni Kawlhnam pasaltha te chuan an la rawn zawn tak zel ni. He an silai roh hian nunna lah a heh ta hle a. Marawh chu he silai danglam tak hian engtik khaw tikah mah Lusei ram a pel tawh ngai hauh lovang le tih leh a tuamna zawng zawng tuaithlak chu a rual ta mawlh mawlh a. A tuamna lah a lo mawih chhe tawh bawk nen a kheh thla nghal vek a. Hetia Darkhupan a han tuai fai ta chiah hian darhlang deuh thaw a luan ni mai awm a mawi silai nalh chung chuang zet hian. Tlangluta mit chu a la ta mah mah e tih tur a ni. Tlangluta mak ti a thaw rang sek sek hle a. A kut te hial chu a khurin a hmai te chu a sen chhuak vek thei hial a. Darkhupa lain a tho chhuanah bih zaih chungin a han tin kual zauh zauh va. Hei kher zawng a neitu dik tak a ni awm e tih tur khawpin a nauva hian a lo inhmeh bawk nen Tlangluta hian au chhuah tak a nap hial mai. Darkhupa rawn nui leh var var chuan an chhak lamah buk sual a rawn rawt zui sap a. A rawt anga an chhak lawk mual tea an kai chhoh lai pawh hian Tlangluta hian he silai laka ta hi a mit a la sawn hlei thei ngang lo. Buk te an sual lai lahin a tuaiin a lek a lek ta mai a. A chang leh a han tin kual velin a ngul dik lutuk tak te chu tumpang han kah nan a it kher mai. Tlai lamah Darkhupa sa ve pawh a rawn let leh a. Darkhupa hian sakhi tuai mam nalh zet hi a rawn paw haw zan zan a.